Ningjang chuan nakina anudik tak bula chuan alakal angai don thu asoi ve rewa liu jeng bula chuan thuruk ka shilang che ti in ama shwai ho tu kha anudik tak ani thu le doctor ning chuan afa ata na la ka ni ringo thu chu asoya no pangfing tak ti taka engkim alo man thiam vek maya liu jeng po chuan kwa in puitling thu soi zong zong ala sha thiam don lo thu soin ma se malam huna engpo thleng se apa nen chuan an hmangai reng tur thu a shil zuya ningjang po chuan a omlo huna po apa chu lo enkol thatur ten a cha ve boka a hmangai ve ve thu shil ve molmolin liu jeng chuan a mutir zui ta bok Ningjang mut nuwa chuan Dr. Ning chu buai pui zuin a khosik chu ala re mai theilawa angai twa ve tak zet abana te nen avil deuh chota Dr. Ning har chiang manglo la chuan a kut chu ala ron von sak deuh chot zui liu jen chuan lakson tu ma se awan nget bok nen a do ve ta hle hle atuk zinga tho chuan liu jeng chu chauka a eitur lo siamin ningjang chuan dokan alo rem fil molmol boka apa thau chuak a mu chuan lo wish vatin engia an to ti zo pa chuan chauka lama chuan anin tur la tur chuan atlan kwal zui that that bok a chat to thulo soin chuan kil zuya ningjang chuan apa chu zan masalama a omdan te shilin angai to hle a anu in zan khwa a boy pui thu te shilin hlim takin chuan ei zui apa chu me siam le anu liu jeng siam chu adanglam thu le anu siam tui ti sok thu soin liu jeng po a ri meu chuan anui chuak zui hak haka chung kwa tak tak ang mai chuan in chai kwalin hlim takin tuk chuan chu an ei zui Dr. Ning le liu jeng po an nui dun ve reng mai an chu ekham chuan nakal tura Dr. Ning in siam chu aban wang chuan ala ti thathei meu lawa liu jeng chuan ron mu in a ron puivat necktie or tir lai chuan Dr. Ning chuan alo mel wang wang thina engwanga in chen nge an ni azot le tamya bok liu jeng chuan a mel chau ve rana an mit menga chuan thil tam tak alang zut zut nangin huat na ero ani to lawa Dr. Ning chuan liu jeng fo tuma zoi muanga a kun nyam lai tak chuan ningjang chuan a in siam zo to thu soin man mo tura shilin a ron lu thut maya anin hlatle zui vat liu jeng po a chelai laklo ang reng bok nen a chuak zuya Dr. Ning pon a bung rwala in a zui chuak ve ngal damdo ina wartan fan zo department room lam an pan mek lai chuan aban na wanga surgery engma thachan ve chung vel ati thei don lo thu shilin a ai an o angai fau don thu te anau te chu a shila anin biak mol mol lai chuan juanji kha aron lang le nol Dr. Ning chuan midang chu kalma satura shilin liu jeng nen chuan an ma chon zuya Juanji chuan DNA test result chu pe in ningjang chu afa pange ani thu chu asoi zuya test sa alandan chuan alo ni chia bok Dr. Ning mel ero athin rim mel le a Juanji chuan ka fa pa chu ka nei le le thei to angem ti in hlim mel tak chuan a zo zuya Dr. Ning chuan a ol samlo tur thu shilin akal sun zui mak Juanji alo au le vata ana tho zowa an soi le tur thu chu a shil muk liu jeng po chuan a zui ve ngal office ban chuan doran chol na hmuna chuan anin mule tange ya Dr. Ning chuan kum khata asum lak lu za ta zota a chen na hmun te nen ana thole asum lak lu te soin a chen na hmun po khopui pon dewa in chatak room pathum lai om na hmun ani thu asoya Dr. Ning chuan chiang ke ko ka mel chungin midang nen anin lwa chomem ni ti in sota Juanji chuan ai alo ti vata mase Dr. Ning an amel tak renga chuan o ti in a chang zui le a school kalna tur te zotin Juanji chuan anum na bul loka school a om thu alo soi le a Dr. Ning an a minga zo chuan she mel takin a soi le mase school website lam a en chuan chutiang school in register anlo ommya lawa do ta soile ti an sha chuak zui azir na lama athiam chen azole po chuan do soi an tum le nya la ma se an sha chuak le don thau te sha in
Thodik tak chu a soi ve le ta sham doctor ning chuan sum le zirna lama chuan a pek thei anga pek thei lo tur thu shilin engtin nge ningjang lak le ta she om tor tira tum thei ti zo tin kumruk chung set an chen dun to thu le apa chu ani a tu tinge ama sing tu te ya a boy lo thu chu a shil su ya in le lo po nei mu mal lo hne na a fa pa chu kal tira tum lo thu te shilin chung zong aya a du lo zok chu license po nei lo school lo tira tum chu ani a thin rim via wa liu jeng chuan a lo khap bet ve chin zo ka John ji po chuan enga ma ani ai chuan a thatok lo thu a sha thu chu soin ma se a pek thei ve ngai lo tur nu mangai na a pek thei thu chu a soi ve fana doctor ning ti thin rim zwal tu ani zel mai si anu mangai na chuan engchen nge adai le don ti zo tin damdo in corridor ra ikal san don khan anu anga I mangai na chu khonge ti ina zot le hluk John ji chuan lung che tak chung chuan an chan chin chu a shil suya kumsom ni mi lekani la ya ami paton laka apai thu le chu pa in akal san tak dan te apai tlanga midang kuta apian nuwa hlan chon mai atum dan te soin ma se alo pianga engkim mai chuan a chhun em vek mai bok si nen a theile tangang lawa chuan tharuk chhunga en kola chum khat a khosik chu in en tir puin tiu mor nei thu an lo shil thu chu lung che takin a soya en kol na tur poisa a nei lo wanga du thlan tur dang a nei lo chuan damdo in corridor a kal sanin mi in an mu a anun na an chan sak be seya she om ti tak chunga ada tak top thu chu a soya du thlan tur nei ngat se zong anun na po chu hlan hiala phal thu chu soin a chap zoi zoya hun rem changa nei chuan nu chaber ani tur thu chu a shil zui bok doctor ning hne na chuan chance peturin adil zuya doctor ning ro a thau chuak zuya chwa mai tum chu liu jeng chuan alo wan bet wat John ji po chuan chap chungin hun rem chang peturin alo dil ve bok doctor ning chu thin rim takaron le tin ama atak ding chuan no pang en kol chu eng tiang tak har sangi ani ti a sha thiam mem ti zo tin I na wangin ingai thalawang ti itiam theyem sum lama har satna a omin a zirna lam thlengin a ngong lawang ti itiam theyangem engdin hmuna po dingla ikal san le to lawang ti itiam thei do nem ti in thin rim tak chuana zon suya pa ani na angin ningjang chu a mangain angai sak tak zeta a ma hun thui tak a in nga zia a sha a chung zong tok the ni ti po John ji chuan in hum ru tak chungin a thenge yang ti chu alo soi ve bok doctor ning te in lama an let nu chuan Mr ning chuan chan chin chu sheve in alung oi lo hle a ning chiang an en kol tira changa an pom seilen dan zong te soin kaltir mai chu atum lo khop mai liu jeng chuan in beng dai turin alo shil wat bok pu ani anga a en kol chat tur thu lo shilin engtin nge mo kalaka changa lak bau thei a in rin ni ti in John ji chung chang chu a soi zuya Mr ning chuan liu jeng ne na chuan doctor ning chu nei le mai tura shilin an pathuma chung ko hlim tak an din phot chuan ning jang pon John ji chu a the hil mai theirin thu chu a soya liu jeng ro in engtyang po in tum ma se anu tak tak ani lo wangin a thei lo tur thu chu alo soi ve thunga Mr ning chuan ning jang chu va kawin an ma a chuan anu tak tak bula omnge adua apa bula omchu ti ina zota ningjang chuan anu tak bula omchu adu thu alo soi ngal apu chuan makati viawa doctor ning chuan ningjang chu alo kawvat bok anu bula kal chu adu empty chu azot le a ningjang chuan adu thu chu alo soi le Mr ning chuan akal san dai chuan apa chu engtin nge a omanga ti in lo zot ve boka ningjang chuan lulu takin anu tak takani thu le chan om lawa akal san lo tur thu in a chang ve a doctor ning ro in khoya ma akal lo tur thu chu alo shil ningjang chuan chap chungin kaltir turin alo ngen ve thunga doctor ning la chuan a fa pa chu a mangai ema wangin a rem ti thei der si law
ningjang la in chap chungin angen boka liu cheng chu ron in rol vatin ami tui shu saknu chuan a room lama apom phei ta da ya doctor ning le apa te chu an ril ru a ha mel tak zet ningjang chu a room a chuan a chap hliam rewa liu cheng chuan ei tur ken sakin a ron lu zuya ningjang chap chu thlemin engwanga anu bulakal du nge ani ti chu azo zuya ningjang chuan ama liu cheng chu anu ve tho ni ma se andang lam thu shilin atana cha ema ma se ain an lo thu chu a shila anu tak tak kha chuan ama mutura school akal fau chin thu te ma se hla taka changa a thlir chin thu soin achangin a chapa achangin anui chin ti in a soya abula a omlo chuan sheuma ti tur thu chu a soi ve bok apa chu angai twalo vem ni ti ya zo chuan ningjang chuan ama aya cha a anun aman theizok to tur thu chu alo soya apa chuan mi pa tak tak chu an cha ve ngai lo ti a shil te chu a soya apa bula chuan dil pui turin angen zui bok liu jeng chuan chan ngai na a shelo kher mai e doctor ning chuan kong ka bula changin an thu soi chu alo ngai thareng ti po chu an shelawa atuka chuan Mr. Ning chuan ningjang chu shwain Juanji chuan aron lama ningjang chu ngai to ma saber tura shilin chataka enkol turin acha ve mola Juanji po chuan doctor ning nen cafe ya anin byak to thu te shilin malam huna engpo thleng se ningjang chu angai to le ada ma sakber tura ni to tur thu chu asoya chataka alo enkol tur thu chu asoi bok ningjang chuan hnunglam chu lo hoi sekin apa in a thla lo chu a ril ru anuam bik lawa apu ku chu thla in atlan le zui ta wangwanga doctor ning po ningjang a toys te en kwalin a ruma chuan a lo chu renga kongka in hong thoma sha chuan a chuak phei wata kongka bula chuan ningjang chu a lo ding renga apa chuan engi ron ti don ti ya lo zo chuan chap chung hian a ron tlan pheya apa kwa chuan akal san du lo thu soin a chap zui le doctor ning po chuan ngit takin lo poma kalbautir chu she viau ma se atana chaber turani ringin a chel ngo thei si lawe ningjang chap hliam chu pom thla in a thlem zui renga ningjang ero in kalsan adu lo thu ngo chu alo shil ve thunge Juanji le apu te lo nga na anzu thlen po chuan apa kwa chuan ala chap renga Juanji chuan hun rem changa omve le an tlo le tur thu chu lo shilin doctor ning chuan a hun taka check up nei pui chin tur le har satna an nei chuan engtik lai po a betura shilin Juanji chu mit mei zuin ningjang chu aron kai sona lom thu soi molin an nu fa chuan taxi ya an lu zuya an tlan lam nu chuan doctor ning le apa po an ruak ve huai an ho pa chuan doctor ning chuan ningjang nen anin enkol chhodan te ngai to in angai ve tak zetani hundang churon lang le in liu jeng chu operation nei na room tura chuan lutin thoka la hala ami chu thing wangwangin aujang mingan arin tok zia a soine te chungai to kirin a thei top chwa turin inzai chu a chan pui ta ngal abula chuan doctor ning le doctor cheng ten lovil puin har satna a ompal chuan pui thwai thei turin an lo en pui ve renga liu jeng chuan thei top chwa in film khur taksi chuan aujang min khwa ka bok om chu a paisak thei ta bok a hlim kher mai department room lama a kirle chuan room a lo om nurse le doctor te chuan a tho that thu chu lo shilin lom puin kutan lo beng dara liu jeng po a hlim viau tania chuan pangpar hlan mewin a lo lom pui bok doctor ding po chuan a thut muna chang chuan dan ngai te in ran liu jeng pom du lo viau ma la theater khan I che chelem lo in ngai tlom ve la ngai lo in chuang viau lo la alo ti ve boka liu jeng pon lom thu chu a shil ve bok doctor cheng chuan doctor ninga bula chuan vakalin a student hlotlin na a chuan alom pui ve don loem ni ti in ava zot le doctor ningero in computer ngot chu melin alo chang du lo zui midangin an ngai chan chu po chuan ngatan ma ati hmel lo doctor cheng chuan
na aril ru a pelu tukani hi tia akuta vai lai chuan akuta ano rak chu aron pe a tuya du ti chu a hre thiam zui mai midang chu melin azawe ti in akal dar tir zuya liujeng chuan tuino chu lo lak sakin ati saktur thu chu alo soya tuya wado saklai chuan tania chuan tuisa pe a thi tir mak turin alo shil alo lung oilo puile viawa a chuak zui tabok liujeng chuan tui chuwa pe in hlim takanui sang chung chuan lom thu chu a shil sapa doctor ning po alo bu ve ngat doctor cheng chuan lo en ve rengin doctor ning om dan chu alo ngei mel kher mai liujeng po a thutna a alet nu chuan anui deuh renga doctor ding la chuan anin kara omani ring hlel deuin alo mel ton ve chen bok zana liujeng damdo ina changa a homek lai chuan doctor ning chuan ron kolin au jiang ming laka thil chhalo thlengi mo ati mana ma se doctor ning chuan chutianga ni lo thu soin a kol a nga kanilom ni ti in lo zot liujeng po chuan vo in lama a che dan kha a mu dan zotin in siam that ngai na lai anayem ti te chu a zot zuya doctor ning chuan soisel bawani thu chu lo soin engma siam that ngai om lo thu chu alo shil liujeng chuan ani chuan engwanga engma vo ina khan soilo nge ini ti ina zota doctor ning chuan a fakna a ngak ti a hria a ma se fakatum lo thu soin engma ti swalpal nei lo turin shilin surgery anaya piang chu soisel baw ani turani ti ina shila afam kim lawani chuan dam lo ten an tor ma saber chin ti a shil bok soisel baw surgery chuan faka phu lawa nangpo in chuang turani law a chan chu surgeon an mamu na tlem chin wanga ni ti ina shil zui le a liujeng tan chuan don son anuam lo hle a amit tuya tling zui atima ma empty ya zotin liujeng chuan aya lo ti wata a in sum sham doctor ning chuan zan ina ti tur na yem ti ya azo lai chuan Mr. Ju chu liujeng ma a takaron lang zuya liujeng chuan alo kawat doctor ning hne na chuan a boy thu soin ada zui ngal Mr. Ju chuan apa in surgeon anga a operation masabera nei thu a shil thu le alanda na chuan a chahle an yang mo ti ina nui sanga lompui zuin a thil pe ken sak chu a pe a lom turin khoya emo kan kaldoniam ni ati le chuan liujeng po chuan lo hnial bik lovin an kaldun zui ngal doctor ning chuan liujeng le Mr. Ju te in phur chuak tur chu tuk vera changa lo melin a en renga a phone ron ri zui bok restaurant lama chang ni in a table haulok chung changa lo ni ma se doctor ning chuan a cancel zui ngala Mr. Ju le liujeng te po restaurant chu thlengin waitress chuan anwan nei thu shilin a haulok tu in last minute a ron cancel thu chu a soi ve luama ei turte orderin hlim takin an kil zui tabok doctor ning chu a in lama ho in alo ruak huaya chauka a noodles lam chu in siam ve molin ei tur a kil po chuan a khwa a har ve deuh bok ne na ei chak lo kher mai ningjang te chu a kol ta ringota an thleng tu empty te zotin engwanga kol lo nge ani a zota ningjang chuan fel fai tak hian alo in soifya ve mola liujeng kol tu empty ya zo chuan ala kol tur thu alo soi ve maya kol va turin a shile a khule zuya ningjang chuan angai to viau nangin doctor ning la in anu liujeng mol chu kol nge turin a shila ada zui dai Juanji phone chang chuan ningjang chuan liujeng chu voice record thonin gwangjaw an thlen to thu le apa nin anin byak thu te a khu top theilo ba ka a khosik le a hlo thu te a soya lo ngai ven sak turin angen zuya an nu fa chuan hlim takin an nui zui sang mai